som nga upa asi sa hian fa te rual la ka upa bial nu aneya a bial nu chu naw pangte ni ma se mangai ve hle in bong tarpon luang nawa lo ma thlanti in a bial nu chu a theiang tokin aduat ve thina asi sa mangai na zin kong hi kan thlir ho don ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u asi sale atriam pa chu bar pakhata kalin nuam taka hun man antuma an triam pa chu nulalam thiam bik aisa chuan lam khumin alam dan chu achimom viau maya asi sa triam pa chuan anu pui rechang to lovin nulalam thiam aisa chi chu angai tu a nima sela anu pui ron thlengin athin rim viau maya anu pui laka chuan in soifi ave in asi chuan alo puya aisa chuan engtin ma an om lo thu hrilin asis ina chuan an party ya an ruihlom ema wang chuan lam na sa hlom hle in aisa chu bathroom a om tlata bidang an ho nu po chuan la ho ve du lovin asis chuan a en kol topa Tleirawl rui noi boi pui po nuam lo ti ve hle in aisa chuan asis thu soi chu enga ma alo ngai lova arui ema wang chuan asis ina chuan riak ve topin Tleirawl thak tuk aisa chu asis ina chathamakin achunga enge thleng engma a hrebik lo ani atuk zing ani ya aisa chu luna lukaron harin asis ne na chuan ni zaning tin nge min ti in azota asis chuan room danga ka mu lo meng tin ma ka khoi lo che tia changin aisa chu alom viau maya nang ang pavalai hi an eng lo du te reng nen ifel hle me tia changin asis chuan fata rual vel lo thoi mai skha adu big lo ani asis ale aisa chu in neina kalin anin kom zela aisa chuan hunrem chang nei reng chunga min mut pui du lo kha enge a chan ti in an zota asis chuan sexy mangai na ani hleinem mi patam zok hian nu pani ma 6 man kan du lo tia changin aisa chuan sex tel lovin mangai na afam kim theim ni mi pa te chuan hunrem changin le chuan meichia in mut pui theizel ti in a changa asisero chuan ka mangai lo meichia ka mut pui lo wang mi pa kanin ang vek leinem ti in a changa aisa chuan pavalai la fit mel tak asis chu felati in mi parinom tak ani a ring bok asis chuan Dr. Samira athiam pa chu mu in afa te rual vel Tleirawl angai zon thu chu a hrila aning kara kumsom ni pathum vel atlak thu hrilin fa te rual ngai zona poile poilo chu azota Dr. Samira chuan poina omlo ve ni masela instratud lama in khuang rual to lova mi pa in tarma do wang ti in achanga asis chuan fa te rual ngai zon chu hre na nei to big lovin bong tarpon luang no tho athlang an lo ti chu adik chho tran khop mai asis chu a Tleirawl star aisa chuan ron kholin ka na tho na bara ron kalta che ti in asoma aisa I mutur chuan vakalin aning kara induna apiang trana aisa chuan India ho chakna te in ei ve thinem London hi ining ve thinem ti in azota asis chuan ning hran lo ve India ho po chak chang chuka nei ve thin tho ti in achanga an pani chuan in kom nge to le in aisa chuan a pa rual vel asis chu arukin ngaizawng ve to a aning kar chu tha chho tol tolin pathloi zeile sekzuna aisa a uai tran ani bermai ani kha chu asisan aisa chu anga ka tlangwal akas aisa bial palui chu ron lang ve in pangpar bornen aisa chu ngai dam dil atuma aisa ron chua hun chu ngak rengin asis ne na chuan kabial nu pangpar nen ngai dam ka dil don ti in ashrila aisa chu ron chuakin akasa chuan boite min ngai dam to ro cheng dun le ang o ti in asoma aisa chuan nang ang tlangwal tloli tu khian min rin omlo sana chuwang chuan ka ngai dam to lawang chatia changin asis chu achuka akasuan apaya moti in azota aisa chuan chang thadu lovin
ibuai na tura omlo ti in an kalsana assist ne na chuan khapa kha kabial pahluyania minrin omlo sana wangin ka thenta ani khati in a hrila assist chuan soiber tur po hrelovin an in lam chu an pana an in an thlennu chuan akas ron lang vele in a bial nu hlui chu ngaidam ron di la tum le ta ani akas chuan ngaidam di le in chance khat lexium sak tur chuan angena aisa I ero chuan mi parin omlo laka ngaidam na kalantir theilo ti in alo nola akas chu honal nal tura hrilin a in kal khum daya akas chuan assist ne na aisa in bin ngaidam theih nan tran bin lak puite ti in asoma assist chuan me cheril rulet to laileng hi chu ale to thin khop mai in ti pachangla nangpon malampan ro meichi an tam em hi ingai tu omlo wang ti in achanga akasu hotirin a Tleirawl star aisa chu abianu tharatan siamatum ani bermai assist chuan boxing lo zirin aisa chu anaron buwa itaksa kalau enti angenin pavalai la sekvei fu assist taksa chu mu achaka ni masela assist chuan enchi ani hleinem tia narin in thak na ruma chuan alusana pavalai ni to masela sekphir ve trungin vai na huma ani bera assist ayesa chu in komin ayesa chu na hun kalto azota assist chu no pangte kani lai khan manjuinen in nein fanu isika ile fapa asan kanneya naw pangte anu puine kani wang khan ril rula puiting lo le in kanu papo kanin kara thathei lova tichuan kanu nen in thathen mai tha kan hriat awangin kan om sranga ani India omin keilondona hian ka omta ani khovela hian pathatak kani bik lova kumsom pangalai londona ka omta ka chuan ka fate pon min ngai na em to lawang ti in achanga aisa chuan idu om thawalom ti a changin pavalai rong kai to assist chu du lo na chan tura muthei lo ani assist ale samir chu in komin bialu no pangte aneya wang chuan samir chu an fiama assist chuan kan la in ngaizawng chi a hleinem baga ke hi mei Tleirawl ngaizawng masaber kani bik hleinem ti in achanga samira ponti dan vok hrelovin assist chuan tarlama Tleirawl ngaizawng chu nuama ti ve khop mai aisa chuan assist chu len chil fovin thil an eidun thrina meichia zok mi pa ina a len fowa wang chuan assist pon ngai na to hle in anu pui hlui chu a theih hilmin to a assist te aisa chu leng chuakin restaurant changkang taka thil ei antuma aisa chuan kan chot na mun hi a changkang ema thil ei man po ato don lutuk ti in mundanga kal chu arota assist po chuan lo du ve in mundang ei tutlom na mun tur chu an pana chutia in thalel taka an kalai chuan sap tlangwal nung thadu lo ho chuan ron ti buain assist su suaman tuma asana chu lak sak tumin assist chuan thatakin apeya aisa chuan boxing I thiam kha sualet ve ta che ti in alo hrila assist chuan hrisel nan chi alom boxing ka khel thin tia changin misual ho chu beilet atum lova ni masela aisa chuan aturna sat ema wang chuan sualet ve topin misual ho chu asoi sakrepa asana an chu sakpo chu laklet sak vele in kabial nu in ti boya wangin in poisa hi kalale tang ti in an poisa ruk chu alak saka abial nu tia soya wang chuan aisa pon nuam lo ti le in an in du thula in shilo ma se an in holo to khop mai aisa chuan assist chu zui hole in ngatinge atira misual ho kha I khoi ngal mai lo ti in azota assist chuan boina nei adu lo thuwa changin aisa chuan I poisa chu sakha min peroti in adila an pani chuan taksa indai zonga khosa in khuma an topa in stratu tin pavalai assist chuan afanu rual vela thuai mai sa anin stratu ta ka chuan official dawa in kop chowin anin ngaizawng geta pa fa ang maya in upatlei ni mase assist chuan aisa chu amanga ive khop mai assist le aisa chuan an nun chu nuam takin an manga assist upon fa te rual ngai zon chu nuam ti tranin Tleirawl thale ang mai hian a in hria a an thianpa samir chu zanri ei tura somin samir chuan fanei le te itumem ti in assist chu azota
asi chuan fanei angam tori lo thua changin an thu soi chu ayisai chuan alo hria a samir ho nu chuan in komin fanei adu to lo na chan chu azota asi chuan fa pahnih ka nei to baka pathatak ka ni theilova chuwang chuan fasha nei bel ka lo ema wang hian lupui nei ka chak to lo ti in achanga ayisai chuan thathiam ve thovin nupa ang mai chuan an khosa a abial pa fa te chu akum rual pui an ni wang chuan fa anei puitling sa ang reng khop mai asi sale ayisai chu in kop chhozelin ayisai pon lam na chu ban san atuma an pani chuan in kop zelin ayisai pon hapa ngai tak athok ve to a abial pa hne na chuan suma wangin ka koplo che ania tia hrilin asi sapon abial nu chu mangaina dik takin a mangaya ayisai chu in son chuakin na wangin arin hutlem tol tola ayisai chuan ngai theile in nikhat chu meiche dang akom lai ayisai chuan a muwa athik thu cheve hle in abial pa chu a an khum shepa nom chen nan chi min lo du ani mo tia havin asi chuan a kuwa a ina hruain a hmangai thu chu a hrila a hnungzang khamte me sakin atanarin thu chu a hrila kachungte muturin India ka hodona local ve ta che ti in asoma ayisa ipo chuan ole tia lo changin India ram chu an pahni in an panta ani India ram chu thlengin asisa te chuan an in lam chu an pana an in chu thlengin a fanu isikai chuan alo an khum shepa apa chu palak tlak lawani thu hrilin api le pute ero chuan an lo lawm viau maya afa pa poron langha lin anu pui lui manju ipo aron langhala asisa chuan a bial nu chu mel hriat tirin a secretary ang chuan a soya a bial nu ani thu ze pin manju I chuan kan fanu hi mi pa in an ron endona in buat sai kan ngai ti in a pasal ang mai chuan asisa chu aron trita asisa pon a bial nu chu lo ze ve in an boi tran khop mai asisa chuan ka fanu hi an pasal la nei dona engma min hril ve lo amoti in a ang shepa a fanu ero chuan nang ang palak tlak lo hi engwangin nge kan ron hrilang chetia tong khumin an pa fa chu anin hiala ayisai chuan in hauna kara chu nuam ti lovin a chua san daya an rama an ho chu buina nei ngalin abial pala chuan a secretary anga soyin ayisai lung lo makim lo ang reng khop mai vakil chuan ei turon kengin isikai te chung kwa chuan a in rol thuk thei viau maya asi chuan hotel lama kan vathleng mai ang ti in abial nu nen chuan mundanga thlen mai antuma ani masela manju I chuan heta hian in thleng theialom tia lo soin aisa I chu isikai room a mai turin a hrilla asan chuan isikai room lama hruain apa bial nu chu a betha viau maya ayisa I chu star dovin apa bial nu ani ti reng a hrebik lo ani manju ta chung kwa chuan zanria kilin manju I chuan ayisa I chu a ring hlel viau maya apasal bial nu ani ringin apasal chu duat mel tak hian a en kola ayisa I chuan lo thik hle in bial pa te nu pui hlui te bula khosak chu hre om matia hotel lama thlen an phallo awang chuan hreom ti ve hle in manju in en bial pa in trom nei anga a in ngai ani ber mai asisa chu afa pa bula mu in an pa fa chu anin ne lo viau maya afa pa chu za deuh tru tin an bula khosak lo awang chuan fa te chunga thu anei ngam lo wa ayisa I chuan ron texin in mulokang ti in aron hrila an pani chuan in mu in ayisa I chu a thin rim viau maya engwangin nge I secretary anga min soi min za puyani mo ivadoi ze ve tu nge I hlau ti in a hawa asisa chuan ka fanu in pasal nei atum sia baka kanin kar hi la ze pangaya lom hun rem changa huna kala hril ve mayang ti in a changa ayisa I chuan doi ze pa khuma chi ipa ifa te po I lawan ye tia an khumin abial pa chunga chuan a lung oilo ve khop mai atuk zing ania ayisa I chu mataka harin khosak arela asisa fanu ne nanin ruala wang chuan hrom ti chang nei ve in athom no la chu mi pati sa chak na kai tho chi vek ania isika I thom no chu trom ve tumin abial pa ne na chuan
ifanu hne na thom nohak min dil sakroti in ashilla asi sa chuan a fanu chu bia in a fanu chuan a lo mil lo na savio maya apa akalbo awang chuan a thin rim re theilovin pa fa anin do ani ber mai isikai pasal hual te chu ron lengin anin koma an du dan te soin isikai chuan in nei ma in risi anen hian chen dun phot ka du ti in alo soya apa asi sa po chuan ngai dan thatak ani tia lo changin a fandu thutluk na chu alo pompuya atul chuan manzui ngai dan zotin asi sa chu a minga pa mai mai ani thu a rila asi sa chuan shom ti ve le in an ro rel na hmun atang chuan akal son daya fate en kollo ra seng tranin a fate chunga eng thuma anei ve lo ani asi sa chu a bial nu a yisa I chuan hnem ve in ifate hi no pang a mai an la ni ve a an nu na I om lo thina wang khan an thin ri mani hi ngai lo lama ngai du su ti in a hrila a fate ril ru chu hne tura fuih ve in asi sa chuan a fanu chu awa muwa isika I chuan min buai pui angai hleinem kan tiat lai pon I om lova tuna po kan mamo lo che I du du danin omla kan nu na hian ronin rolangai hleinem ti in a hrila anu pui hlui manju I chuan lo hnem ve in anu na iron kir le hi an la in siam rem man lova ifa te hi sathiam sham ro ti in a fuya apasala si su la kher ve le in anin ka that thei dan angai tu ave bok aisa I chuan rong bolin London lama a ei tur siamang thin chu asiama zo artui siamin pawh engine oil an ti mai chu zanria chome atan siama tuma manju I chuan heng hi ka pasal asi sa hian a ei du reinem ani chuan Indian cho a du ber atui tam na ti vel chu enga ma angai lo ti in a rila aisa I chu thin rim le in asis bula chuan ang hrepa inu pui hlui hiam min thi kani hi kathil ti engkim a hovek anu hron ang mai alom kani le ti in a hrila te taw chunga chuakin asisa le manju I chu lamang hian a hmuwa a thin rim chu zual zelim pathoi ngai zon chu harsa ti chang anga ve khop mai ayisa I chu in chunga lutin a bialpa ex chuan a lo tong khum le a tunlai mi ho hi asisa na angai thei vak lo ti in a tong khuma aisa I thin rim chuan tunlai mi te hi kan khalin kan zei to a pavalai ho kan zuna an uai du lutuk ti in a tong khum ve a bialpa ex thin rim tok vela tong chu a hne ve khop mai asan chuan apa hne na I secretary aisa hi ka du khop mai ki kumnga in upama set poiti na ka nei lo ka du ro e mai ti in apa bial nu chu a star thuwa pa a hrila ase suana bial nu ani thu hril du chuang lovin afa pasuang tu na chungai thlapa in amu hir zui ta ani manjo I chuan an nu pakar chu silfain aisa I tenen chuan an leng chuaka manjo I chuan he kar hi kan in nei hima kan lekha ania kar dang nei tumna kala nei lo katan chuan he kar hi a hlukhop mai ti in asis chu a hrila aisa I chu lo in rol ngal vatin motor na le changkang a chuak treu to a motor thar mangin thlak ve to la ti in alo soi ngal vata manju I thu soi chuan a bialpa chu sakatum ve reng ti hrathiamin omzenei takin motor hlui chu athara thlaka ngai thu a hrila an motor chu chhia in thleng an nor hoa aisa I chuan a bialpa ril ru a hne zok ti in hrathiamin manjo I chuan a kong na zia thu asoya aisa I chuan a si siam kong na me a thiam lutuk in massage ti ro ti in a hrila a bialpa le anu pui hlui chu thik ve thoma se thik lo anga khosak chu atum ve bok asi sa chuan anu pui hlui manju I chu metin atak sana lai chu uluk takin azuta aisa I chuan lo ngai tharu ve rengin manju I chu a ram over view maya in stratu thomang chu chu in aisa I thin a rim view maya manju I chu ron chuakin a silfen chu asiam tha a aisa I chuan a bialpa hne na in che sodom ani mo tia havin a thin rim view maya asi chuan engtin ma chang boi lovin a bial nu thik thu che chu hriat thiam na thuk tak anei ve bok asan chuan apa hne na I secretary aisa I min ti puiro kadu e mai ti in a hrila apa chuan kan company dana kan faten kan secretary an ngaizawng turani lo ti in a changa a bial nu a fapa in ngai zon tlata wang chuan a ril ru a ha thei khop mai aisa I chuan assist ne na
if a pason min ngaizawng ania in tin nge katiang in pa fa hit chuan ka kop lawang cheuti in afiama asis pon nakina kan la hril mai don nia tia changin asis chu zain alama abial du ahmanga zia thu sa chuakin in thlahel tak chuan anin poma isikai chuan lo mu in a thin rim viau maya a isai thomhno chu the chuak vekin anin chuasan ngal tur chuan na hrila apa nen anin koba wang chuan trek vele in asis chuan a isai chu abial nu ani thu apuanga manju I chuan anin chuasan chu lo phalbik lo vin an boi ta nuai mai manju I chuan ngoi thap tura hrilin an chung kwa chu in hau boilo turin a hrila kan mak panei turnen in hau man kan ni lo ti in a chung te chu a khapa aruma lutin a isa I chuan a bial pa hne na I buaina hi chingfel ro ti in a hrila asis chuan anu pui hlui hne na chuan in kim va soi felin in stratutin hun an manga a bial nu hne na chuan a rin om lo thu ze ve tlatin nu pui hlui te han thwe mais le chu a dana dang ati ve khop mai a isa I le asis a chu in hialin a isa I chuan inu puinen in thena le kha in lo lati felmi lova danang chuan nu pa ang chi in lania sin chu wang chuan ibula hian ka omreng thei to lowang London lama ka kir to don in then mai hi thazok in ka hriati in a hrila a bialpa chu thinrim taka chu sanin London lama akira asis pon a bialnu chu lo hmangai man ve hle in a isai ngai reng chun hun a hmanga anu pui hlui po chuan a season a isai a hmangai hle ti chu rathiamin ngaidam dil sakatum veta ani isikai chuan a pa chu ngaidam to in an pa fa in kara thatoa manju I chuan a isai chu va mu in kapasal hian nang ma chi a hmangai chea tuna chuan danang thlapin kanin thren to alom ti in na hrila a isai po India kirle in isikai chuan pasal aneya anin kar chu thato in a sian tarlama Tleirawl la kopa a fate pun Sawisel to lovin a hmangai a bial nu chu dam chunga tan kopatum ta ani kan movie siam BIAKDALI chu zo stream lama cheng za somli pakwa lekin a en theia ka movie recap ngai na le ka subscriber te khongaya min le sakve thau turin in khongai na ka ron deal ani